DARNEIHPUII le a PASALTHA CHAWNGVUNGA Bung palina Ziaktu Ruata Bawihtlung upamin zaliana chuan chipchiar zokin lalzataya nen an inrem dan te chu asoi ve ta a remna thu chuan an zawai mai chuan atihlim em mai ani chumi hnuwa an PASALTHA te chet lak dan chu an zot ve le ta a PASALTHA zakula po in an chua atanga an chet dan zong te chu asoi ve ta para an PASALTHA te chu huai sen an ti in an ngai sang ta hle mai tin an kho chan na nun chan ta te po an laina tin an ngai sang tak zetani an PASALTHA ten ral ho chem le silai te an ron hon chewa wangin zo pui khwa te chu tlem te ni tama se kholau tak chu an ni to don ani lalnu dar pui po in keizong timai hi kan si a kan PASALTHA te ne na po lom thu soi po ka thiam lo chu ani ber hi in laka hian thinlung takin kalom ani ber mai in misha thiam hi kangai tak zetani ba deuh na ka soi pa chuan chawngvunga chu an mel le zawa zakula chuan lalnu churang fe in alo chang ve ngal wata hei lo liama min choi moi tu hi kan la tong bik reng lo zo pui khwa a hian engtika ma kan mi khwal ngai bok hek lowang dam dap chuan aron ti ve thwai boka zakula tong kam chuan atilom tlang ngang mai zo pui chu akhwa ang tak chuan a en hial ni te po in an shia a ama ngei po hian anaute a chan tak te po an kho channa na nun hlan an ni ti apom thlap reng kha ani zo pui kutle ke ber upa zaliana chuan lalnu dar pui thu soi chu moi nai takin aron tlip vele thwai boka PASALTHA te an fakle luam nu chuan an ni po chu an chin ve ta ani sei pui lalpa le a PASALTHA te ra rel po khan an ruwa man na chu bo swalan tum to lo hle a zo pui kutle ke ber an upamin zaliana la an lamtang ani to bok nen an chet swal chu an ring to reng lovani ma se bu eitur an nei tak lawa wangin an chhia khwa sai tluk le chal mun ti a bu chu lak ve phot mai chu an ti ta ani mung za sel po in zo pui PASALTHA te kha a ho em a abik takin lal in chunga lo om ral ruma chu a ho bik hle a tuna ero ruwa man na an nei wangin nga le shet angai don ta si a rei po ati viau nge yang le zo pui khwa te po in ralu chu tuk chuan ei khama an lam don ta PASALTHA te po an thuam fam kim ne na in thuamin puma an milu te chu khai chung chuan lalmual chu an panta nula ten arke ziak an ban te po angai te in an labanga chawngvunga po athuam fam kim nen in thuamin asilai apu boka zong chal an khimwa mai te chu ain me em a en reng po in PASALTHA ani ti chu a hria hlia mai zakula te ho po an thuam fam kim nen an han in thuam chu mu no man tling nge mai zakula phei chu ralu siala lo ai to ngat ani bok nen wapwal chang aton wa boka PASALTHA na mai lo takani ti chu tu hairwal ani lo zo pui khomi pui te po lalmual tua ka chuan an tlim mur to a lalnu le mual kil te po in phur takin an thlir ve thap to boka rimoi tumtur te po anin pe felta laltua zola liang khunlu le an ral ho lu vun te chu an da cheu maya PASALTHA rual te chuan an thuam fam kim nen an han kal hwal ta a chuta chawngvunga chuan ArDy min sa aken chu aza ve a eya aza ve chu akut velam nge in lampe ya cho an da chuan a phulta hei mal cho ka velamin ka pe ache lam thlang irapanga lam chak karap zelang I mei thal choi kha zop sela keya mei thal choi I thin le lunga tlaro se ti in mal cho chu abarta chuta bo hla chu acham le wanga silai chu aka puak le ta dup mai rimoi tum tu te po in anron tum ve ta ral hol na in dale ral sial hol na in dale darbu le tum phit te nen phur takin anron tum ta tlak mai chuta le mishang wal te chu an lam chanta dar khuang la an tum thum vut reng boka khomi pui te po in mu no man ti in an hlut em a mi pa fa to phot chuan PASALTHA ni chu an chak em thin reng ani tin he ayaro pui zo khi kan pi le pu te huna PASALTHA ten
tontur an nei chuang reng lova muala ralu lam thei ni ve ngei chu an chak em a an ro pui an ti thei em ani ti chuan pasal tha te chu an lam ta swawa an hmu nom ngei mai dar bu tum tu te po an phur hle maya tin nula te po in an pasal tha chawngvunga chu an en du zual bik hle a mel pa shai mai te chuan an lairil chu afan ne hlom hle ani ralu ro pui taka an lama tang po in hunakal vele ta zel mai zo pui khwa te po muang le thu thei an ni to do na wangin sial bual khwa te le mual vum te po in ngai ngam takin an khwa chu an pan san ve thei don ta ni inalang zo pui khwa te po an hlim tlang ta hle mai zo pui khwa te po thlasik tuar pol tak chu an ni ve nge yang thim hlima tangin khwa po avot ngal var to a khwa po athiang tha ut thin kher mai zanria bar fel to in lalnu dar pui le amwal kilte pasal tha pathum te po lal ina an rile map to a an hun ton alo heti ta ka chuan an kholam an pan ve mai alo tul to don bok nen zu te po an siak chuak nual mai renga upamin zaliana po afing boka pasal tha te tan po nel om le za tak chuan a om thiam kher mai tin zo pui lalnu dar nei pui la kumbi la tam lo le ton shiat nga lo tak alani ve awang hian upamin zaliana hi zo pui kutle ge ber chan po achang reng ani lalnu dar pui po in pasal tha te ho chu an mani awanga tun din mun thleng thei an ni thu te le alom zia chu asoi ve reng boka mual vum pasal tha zakula le sial bual pasal tha ming thang ral ru mate po in lalnu dar pui lom thu soite chu pom nuam po anti ve hle mai tin upamin zalianan in mishiat ang hian kan lalnu po heti mai hi alani ve hi kan lalnu din mun min shiat thiampui ema tuna la nangma ni wang liaw liawin kan tha amwang vele theidon ta kan lalnu ai o po ni te seng tin zo pui kho ai o pon ni box sela nangma ni le in lalte chunga kan lom tak meu mewani khoi phung zu choi zet mai chuan an thlip vele a pasal thate ho po an lung oi mel hlom kher mai ti chuan zu po an in tok kwa reng boka chuti lain sial boal pasal thara ruma chuan an boruak a that to boka wangin naktip lama an khwa pan mai an tum thu chu asoi ve ta zo puilal nu dar pui le mual kil te po in la ui viau don ma se an din mun la ngai to om ani to lo bok nen an ron thang na chin la re ve to boka tin an lal te le an chung te po in an thlel ve hle to don ti po an hret chiang ve hle a chuta upamin zaliana chuan keini handan chi la in ni to heklo zo pui khwa hi a om chung chuan in ming hi adain ka ring to ne mo in du angero in kan choi moi thiam hau lo chewin kan ringe ni keini wanga I in chunglum chwa sana mani nun thap tak meu te o in wang khwa nge po in thalel ve hle to nge yang zo pui lam te ero chuan a thei chen chu min la cham chil turin kan du chewa ama ero chu in thutluk na ni te seng an ti le dapa upamin zaliana kamlak chuan pasal thange nga chunlo na samai anni po in zo pui chu an khwa ang chi a an en thu te le chamreng mayan chak thu te chu moi nai takin an soi ve liam boka an hun ton la azang khai to viau bok nen lal in chunga mi te ho chu an hlim wangin an khideu reng mayani ral ho chem le silai an man sakte chu an in sem ta veka tin sial bual pasal tharal rumale anaw te ho chuan zo pui chu chwa san an tum hnai ve ta boka tin heti lai hian mual vum pasal tha zakula ero chawngvunga nen an ngaya thalo ru deuh riawa anaw te ho tam jok chu an khwa pan tir maya amale mi som vel chu chuan lam enge mo siama la chamri mai chu adu tlat thungani zo pui khwa chu sial bual pasal thara ru male anaw te mi som thum bor vel emolek te po in an chwa san ve ta zakula le anaw te mi som vel te ero chuan engemo chuan lam siam chuan an la om ve ri thunga tuna chuan upamin zaliana po in arwa man na chu kalfu chhautan po atita hle mai lalnu dar nei pui thin rim na te
alusun na te chu thiam taka hne sakin inrem taka an omadu zia te kha asoipui fo nu a lalnu dar pui po in achung kwa chanin lal zataya chungai dam theidon lo ma se akhomi le sa tam takten an nunan chan le a poisoi lo tam takten an tor le chu adu lo ta ema tin ahmangai om fashana upamin zalianan asoipui tak fo nuwa chuan meichhiana na chu aril ru pu alo nem ve ta a an pasal thaten seipui mi tela an that ve nual thobok nen phuba an la ve to a angaya akhwa te chu thlamuang taka an om chu adu pui ve ta jok kha ani sial boal pasal tharal rumali anaw te hopo an khwa an lut ve to a an lalpa van lingan ako angin zan lama lal in chu achuang kai ve thuai boka athu thlen chuan an lalpa pu athilom ve hle mai ma se chu ti lai kara ero sial boal lalpa van linga chu aril ru apangkhing hle maya ma se apasal thapmu lai ero in atilang hau lo thung apasal tha chuan em ral ru ma chu mel sukin ka pasal tha ka chuang hle mai che nang le inaw te hian in lal hi min choi moi hle a ka u naw pa riwunga po in mithi khwa atangin alo thlir ve nge yang che u inaw te ho po in katan anrin omna an hlen le boka ka har satna chu kyang tura an nunan hlan hi ka chuang tak zetani tin inaw te nun chan ta te hi chuan chamin an om pha ka phal hau lo eibar thula apo lalbu zema bu a om chung chuan an ngei bik lawang an tidam dupa chu thu zet chuan ral ru ma po atilom ve hle mai ral ru ma chuan anaute achan ve nual awangin she om ti hle ma se an lalpa kamlak dan a shat le nu chuan a thla po amwang ve ta songsonga aril ru she om lutuk po azia om ve ta ngei mai sial boal lal van linga mual kil te po in an pasal tharam mu te chu an ron fak ve luam boka ti chuan hne na lomin zupui te chu anin tok kwal ta a pasal thara ruma po an lalpa le mual kilten an choi moi thiam boka hetiang ani chuan ral somthum po ama hian anor zuam ta hial mai ome upamin zaliana po zanria barfel nu chuan a chuak le vuta angai te bokin lal in lam apan le don te po anima na le ma se chutia lal in lam pana akal zel lai chuan apeng tatlat mai khoya hanlen koi tum chuni mo veng mor lam dewami an kho pasal thati tur ni em lo ma se hwai sen le buluk zet mai shang jing ate in chu apan tatlat mai shang jing ate kot athlem chuan mi nan hmu nge hmulo an hoi kwal le zuk zuka ti chuan atha angam dewa alut zui vele ta zakula po chawngvunga te ina a om ve topa chhun lama la chawngvunga ten tho tur an nei ang te chu a tho pui ve zel boka pasal thalung fingchin ani to bok nen pilai kungi te po in an nel em to ani tin pasal tha pahni omta chu tlailam hun ola po an ramwak zut renga an kut a hmui dun bok nen sa po an hon fo reng ani shangzi nga po in an ina upamin zaliana ron lut thut mai chu alo chhon ve vuta ma se makati shan lo upamin zaliana nen hian thu khatwa an ni to miau alom le upamin zaliana chuan seipui ho nen an in rem theinan ma kha ala ta chara an in rem huna an chet dan tur po an soi fo thin to reng kha ani upamin zaliana chuan fing in ti in zo puilal nu DARNEIHPUI chu atira tang khan adu khoplo riawa ma se atan ti ngai na dang om chuang hek lo le ma se tu na tiang hian ruwa manna aron nei ta a sei puilal pa zataya nen in rem na thu an soipo khan zo pui khwa a thu thuna lal zataya thu anga tur thu te chu a soi ta hlawa ti chuan sei puilal pa nen chuan an tang dun ta zo kha ani upamin zaliana chuan zo puilal ani huna chawngvunga chu an kuta hlan atum mia mai boka tin an rote po seipui lalpa hne na aza ve pek atiam bokani alorwa manna zong po lal zataya kha ashil taveka ti chuan rem thu soya in thachenri a omphot chu an tumta ani upamin zaliana du amna le ruwa manna ten om tak hian zopui hi engtin ngong chhoze langmo seipui lal zataya la in tho chwa hun vele thok chuak ngal mai turin a in pe vereng boxi nen zo puilal nu DARNEIHPUI lam chang ni te po chu hlo om tak ani chhozel don ta ni te po ina lange
upamin zaliana le shangzi nga te po in an thungai bok chu an soidun le sap to a shangzi nga po in anaute mi somni don chu an lamchang het tur an ni to thu te po a soi ve zel boka chuta upamin zaliana chu mel zavin kan lalnu hi mi thatak chu ani ngei mai ma se isoi angkhan mei che thu zong anep deuh thin lal chak tak kan nei theinan kanau te nen ma kan lo la zel do ne nang po in I thubin tiam kha I thei ngil lo ka ring boke anti ve khawa upamin zaliana po in lal ani huna athu tiam chu a hlen don zia te chu soinon ve le in seipui ho po che mai thei tura an in rin reng to arin thu te chu a soi ve le boka zopui khotlang wal te hirol thar deuh ten nen mi somnga vel tur chau an ni to a upamin zaliana hian tlangwal somthum vel te hi a min thei ani ngat chuan tharum hmang hian lalna a chang thei nge yang le laldin hmun a chel thei na tur ani don phot chuan ama du lo tu te po adim lo viawin a rin om upamin zaliana chuan zopui lal chung kwa te an thi tak vek nu khan mual kil pahnih te nen dam kho chuak ve in lal rivunga upamin ani bok nen zopui khomi te chuan an lal ai o tura an ti mai te kha a in ringa a chan po an lal fanu DARNEIHPUI hi dam chuak ve hlau ma se ala nau pang em mai bok nen DARNEIHPUI puitlin tak tak ma tal lalna a chan kha a in ring ve ta em kha ani a ma se a be sei lo danin thilakal tatlat mai darpui po in lalnu ni chu a she hle na chungin a chel ta tho maya lalnu kutle ke bera chang ma se a chapo na le adu am na te lung oi lo na te alo nei sa to awang te chuan seipui ho nen an in do na chu rem changa alata a lal ani thei dan tur chu angai to ta char charani upamin ni thei ngat chu alo fing em le ngala pasal chara ru mate po in seipui khwa a remna thu soi turin an kalpuya rin hlel na reng an nei lo tin zo pui khomi te po in engma an reng lawa lalnu DARNEIHPUI nge po hian apa ang maya a en ani awang hian rin hlel na anei bik hau lawani ma se heti lain upamin zaliana tongkam thiam na chuan an khwa ami huai sen le pathin butut nei sang zinga chu alam tanga siam theita a zopui tlang ka thuthuna chuan kamual kil zinga itel nge yang ti in a thlem thuta ani upamin zaliana po shangzi nga nen an thuruk an soizo nu chuan mi hmu hlau takin a chwa san le ta thuaya engma thlenglo ni om takin lal in lam chu apan zui le ta ani lalnu darpui po in rin hlel te chu soilo engma hriat hau lawa wangin zandang angbok chuan hlim takin alo chhona mual kil dang te nen an khodin thatle dan tur chu soi ho le in an rile tamam mai thasik po ana to viau mai zakula le chawngvunga po zolbu ka chuan me hnung puakin an ti ve sapa chuti lain khuma po aron lut ve hlol mai an pasal thate pahnih chu a hmu rualin kik van chung chuan aron pan ngala enge mozong soi tur nei nge ni inalang khuma chuan chawngvunga te bola thut mun rem ve sar pa chuan chawngvunga chu an mel zawa zan in chu veng chung nula min han rim pui te u nui deuh tut pa chuan an ti a an chian pa khuma chuan rozuali a be se ani ti po an she thiam ngal maya zakula po in nui deuh huk pa in nang berini ti te chuan keinin hnial thuwa om su chonga po in I them thiam zia soite po achak viau mai thesin an ti zau chule an pathum chuan an nui ngal ta huk mai zolbu ka tlangwal om ve te po in chutia an pasal tha ber te zatak maya an han nui ta chiang mai chu mak po an ti hial mai reivak lawan thutle nu chuan khuma ho chuan lanui deuh tut pa in an in zui chuak ve ta a chawngvunga la nula lam chu ami sa lo na samai nen kalve lo mai te chu du viau ma se khuma na som tlata wangin a hnial thei bik talawani rozuali hi an khonula a chuan a to pol tak ani ve renga tuna hi chuan parthani le rozuali te hi zopui nula a chuan in leng nei buk thei ber po an ni reng ani an kalpa chuan zakula po in anaw te nen zopui chu chwa san hnai ve mai adu thu chu aron soi ve ta a chawngvunga po in a u ang maya a en le angai nat em zakula chula chamri tur chuan du hle ma se anu pui fanaw te a thlak lel ve dan tur te
tin seipui lalpa an la rin hlel chewa wanga la cham tari ani dan te chu a hai bik hau lo an rin angin seipui ho thom sha tur la om tak mai lawa chuan cham tura chel lui chu atum ta bik lo chawngvungan a chan ma chuan khuma chuan thu tak ve mel fe hian ani khop mai in mi pui na po alom om to te reng nen tun thlengin min la cham chila ma se kan u ber I hon nuwa chuan ka thla awamuang lo mai om ve anti ve le khawa chuta zakula chuan seipui ho an ron chet arin to lo thu te le ama po han thamwan pui tham ani bik lo zia le anni pani chu arin tok zia te chu aron soi ve le thuaya chumi pa in chawngvunga lam hoi pa chuan ma se engdin muna po kan ding the ani ti hi sha ta tha kan shum zial pa la khan anaute achan venwal si a seipui lalpa thup mulo po in an ron thok chuak ve le thei thawanya ma se tuna chuan a thalam ibe se jok to phot mayang hun thol in nei huna mual vum chu laron chuang kai ve ngei turin ka be se chawanya anti ve le a chuta a o thian khar kharin tuna chuan zo pui pasal tha ber ber in ni to a ke pho thamuang takin kan khwa ka kai ve the ngei to do ne ma se kan thu soi te kha shereng thinang che kanaw zoile omze nei tak chuan anti le sapa chawngvunga po in a she thiam ve ngal maya zakula chuan in ring reng tur chuan a du ti chu a hai lo hle a ani po in alu chu alo bu ve ngal ngata khumala pekin mual vum chu ka kal chak na re to asin mual vum nula te chu an tui tlana thapoka an no nal em vek mai an ti thin kha aron ti ta a chuta an pathum chuan an han nui le ta hak maya khuma chuan mual vum lama ran ngo zong tura tho chwa thwai a chak thu te chu a soi chun zom le a rozwali te in lam chu an pan zela rozwali te chu mi thafa ni bik heklo alai lumpo an chang bik lawa khodai fe ma chuan an oma an kot po an thleng ve ta tlangwal dang te po an lo rilar lar hlom to a khuma chuan ma chu shwain an in zui ve ta chawngvunga po zakru angreng tak chuan anu nung bera ading ve rana an lu ma loka an hoi le le chuan an kho chim lama mi pahnih man mo fe a ram lam pan chu thade lian ve to tak eng deuh ruai hnuaya chuan a hmuta tlat mai aril ru chuan thil sang sang angai to angal neu newa angai chu thalo ru kher mai ma se dai an lu atang chuan mu thei ni to heklo tu te nge moni anga zana mei chertel lo le nga la dai lam ti an pan tak mai ni ti a ngai to aneu neu chuan angoi tarana rozwali po in chung lama tangin alo chhon to bok nen a thian te chu azui lut ve le ta phot zoka rozwali po nmula fel le mel tha ani boka an pasal tha te lo chuang kai ve hlol mai chu alo chiao aw ve hloi boka chu mai ba ka an kho pasal tha twai tir nula te po in an mel ron chawngvunga lo tel ve chu alom ru ve hle mai lalnu dar pui le mual kil te po an rilar lar renga lalnu dar nei pui chuan se pui khotle rol chawngvunga te ron hruai ho tak kha a thin lunga ala cham renga abula om tur adu thu chu a soi chuak ve ta a mual kil te po in an han soi zui ve mam mama an lalnu du ange chuan tha po an ti tlang hle mai ma se an pasal tha chawngvunga ero an biak ron masak ve phot chu angai don ti te an soi kai zela ti chuan atu ka chawngvunga churon masaturin mual kil seli pa chu an ti ta ani leng nar ar khwan ma in chawngvunga te po chu an hota a pasal tha zakula chuan chawngvunga ngoi choi tariaw mai chu enge modik lo omni chuan a sheve tlat mai ma se engma chu azot talem chuang lo zolbuk an thlen chuan tlangwal dang te po an lo om ve nak nak hlom to boka pa upalam deuh zolbuk mei enga hnang dek te po an chin ve ta chak chak boka khuma om hlat lai chu zakula chuan chu in enge thil dik lawa omta emni kanaw anti a chawngvunga po in leilam la bi ngar chung chuan angoi wangwanga chuta ron hoi chhuakin a thil hmu te chu a soita a thil dik lawa ompo ka she chuang lawa khatia mei chertel lawa khodai lam an panta kha makkati deuh mai mole veng thlang nu thloi thlwai le alom pa te po an ni jok ma na nui deuh sak pa chuan an ti a
zakula po in alu bungut ngutin thil dik lo a omarin lo thu te chu aron soi ve le a ma se an pahnih chuan soi to lo ma se makan ti ve ve tho mai zan po a reitak nu chuan mutzai chu an rel ve ta a midang te po an muhnar le bur to hloma ma se chawngvunga ero athil mu te khangai to in amu hil hlei thei tlat lo zanlai ArDy po an ron khwang ta thlai mai chuti lain zolbuk bo belbula thom chu aron omta meipui la arem to awangin an mani reng a mu thei hau si lo chumi te pol chu thom dim tak chuan an ron lut ve ta a an mut na tur lam chu an pan ve ngal thwaya thom dim tak chuan an mu ve ta chawngvunga ero angaya thalo tul mai tu tenge an ni kha a she thei si lo khatia zan re ron ho ve cha chuan enge mo poimo tak chu an tinge in a ring box si a ma se kong le lama an lom nu te nen khoilai tlang sambuk te emo an del bek ve te po in a ring ve tho mai bok nen ti chuan ngai thawak lo chuan amu thil zai chu a rel ve ta zo kani atuk zing an tho chuan tlangwal dang te po an ron har ve sap to lom boka zan lama ron ho tlai fal bik te khashiat chu adu ril ru hle maya ma se tlangwal ron tho chuak ve te chu tiang lam hoi reng a han infiam thom po a shelo ma se engtine mo sha dan kong chu angai to a ve zel tho mai zakula po in chawngvunga zia chu ala dik lo hle in a sha a chuta abula chuan vakal hnain imanga fu chia lo nge ni a ni zan lam bo ruwa khan iril ru alwa azok le anti a chawngvunga po in zakula lam chu envatin engni love ka ngai to na hi kalo kom le ma thina ni anti ve thwaya ti chuan an in lampan chuan an in zui ho ve ta a upamin zaliana po in seipui lalpa zatayan chhina fual nel nol apek chu a hlutle maya tuna chuan arwa manna dal tu pakhat chi anei to a chu mual vum pasal tha zakula le anaw te ho chu an ni an khola man pan vele an ruwa manna chu bo ngal chat an tum to ani mual vum pasal tha zakula le anaw te ho chu chawngvunga te nen an chang ho don ti ashat awang hian an ngai mo ta hle a chu wangin an ho hun chu an ngak le ta photani upamin zaliana chu seipui lalpa zataya nen inthurwalin zopui lalnu DARNEIHPUII chu an phiar ta zela upamin zaliana la afing em mai bok nen chawngvunga po ashat lo hlan hian din hmun hlau om taka ading than der chu anita bung som palina atop ta